thlir tu te chibai levek ule Aizawl khopuya mi chin zor thin female sex worker chin chia zinga 80% vel chu Aizawl khopon Thingtlang lam mi an ni Samaritan Society of Mizoram zirchian na tanga alandanin mi chin zor thin hi mi zali somthum an chin chia heng zinga 80% vel chu Aizawl pon lam mi an ni heng in zor thin te hi kumno panglam an tam bera atlang puin kumsom pariat atanga kumsom li panga inkar an ni deuh ber chuti lain kumsom nga chung lam te po an ombok Aizawl pon in zor thin zinga hian Aizawl na tho tur zonga kal ma se tho tur mumal mulo an tam le a he ba ka hian Aizawl pasal nei ma se anin then le nuwa omna mumal nei lote an ni tlang puyani Samaritan Society of Mizoram zirchiana tanga alandanin meche in Georgia 90% vel chu chung ko mumal lo le nu le pa kara selian lo an ni a nu emo pa emo zuin na sa an nu le pa ten anen kol mumal lo le ngai sak lo an ni tlang pui ti tarlan ania in Georgia hian kumsom pariat atanga kumsom ni pathum inkar an tam bera 41% lai an tling ani 6% chu no pan laia khoi chiat an ni in khoi chetu hi an chung hnai le thian hnai te an ni tlang pui heng in zor te hian sum emo tel hlo zu drugs thom no monana in zor an ni tlang pui thina mi chin zor dam doi khoi zinga 32% hi HIV positive an nia hri an kai chan hi kondom tel lawa mi pat mei chiat na an man wang ani tlang pui bok ani an mani dor tu te zinga kondom mang du lo man aya poisa pek bel zok du te anom ti tarlan ania female sex worker te hian atlang puin ruihlo engemaw ber zu ganja heroin pills emo an khoi thin ti zirchiana chuan atar lang bok ani Rebecca Lallawmsangi le Lilkiki te chu hunrei tak anin zui noa an fans tengha lele em ti puitling turin July tha tiam tlate an ti don ta an fans ru koltena an nga lele em chu an ti lo thling thei don ta fans te po an lawm akim ve nge yang le Rebecca Lallawmsangi le Lilkiki te hi zai thiam ve ve niin an mani zona chuan mi te ngai san le duron ve ve te an nia fans te po an nga dun le ani kumli liam ta khan Rebecca Lallawmsangi chuan kan khua ti chu aron hit pui hle maya he la wang hian mi te hriat aron lo chho le a he music video hian thlir tu po 21 million view lai anei to he mi kum vek hian dam ti music video ti chuak lein hei po hi ama ang em chuan hit lo ma sela 4.4 million view ala nei phatho ti chuan kum thum liam ta khan zin kong music video ti chuak lein hei po hian 3.4 million view anei pha a kum ni liam ta khan hriat ka du ti music video chu yang fela nen anan dueta hei hian sang taka adin mun chu aron vor kang dor kan ti theyang he la hi a hit rem hle a hun lai na chuan mi te du ron le mi te ngai na drone ania mizo te anom na to pata chuan ngai thlak a lo thin le view tu po anga rem hle a 14 million view anei tling hem mai kum khat liam ta khan nangma in ti music video ti chuak lein he music video po hian 5.4 million view ala nei tling ani tlasari liam ta maya khan ana mai ti music video ti chuak lein hei hian view tu 1.3 million nein anhuwa Lilkiki anen kalai ti music video an ti chuak le a hei po hian view million ala nei phobok thlathum liam ta maya khan ka hmangai le thian te ti music video ti chuak lein hei hian view tu noi ruk sing sari sang thum chuang aneya hei po hian million view anei harin
arin omlo ani a pasal ni mai tur Lilkiki po hi theu neu lo khop maya ani hian kumthum liam ta khan mirin ti music video aran ti choka heta hian tlangwal ho sa tak anga in lanin model chelo tak tak tenan bonus hle heta rang hian mi te hriat aron lo chho tana a ming Lilkiki ti hi a common lo ba ka mi te tan hriat aul sama hei hian a choi lar zual ni te poin alang he la hian 3.4 million view tu ani tling ani kum khat nuwa hun pui ti music video chu idol star Angela mal sompari nen ron ti chuak le a he la hian view tu 3.6 million ani tling ani ti chuan a re wang nuwa nikum mai khan music video pathum aron ti chuak thota chung te chu Aizawl hei hian thlir tu 3.3 million aneya kadu than ti music video hian thlir tu 1.3 million aneya lal tha chianga ti music video hian thlir tu 5.7 million lai ane bok ani thlani liam ta maya khan kanula nge ni ti music video aran ti choka hei hian view tu 1.3 million ane tlinga he music video hian address adang dain mu po anom hle an pani hian zai thiam lar le mi te hriat hlo tak mai an nia mani zone ve a po music video a million view nei phadeu vek thei ani na hian mi te lawm an lo zia le mi te duron an ni zia atar lang chiang hle he tiang taka thom nei lian an ni wang hian fans te hlo thon ang anin kara thleng lowin anin nei thei tur hi fans te mai ba ka an mani ngei po an lawm viawin arin tunlai mizo mei cheleng zem zai thiam le hu hang nei lian berpol Rebecca Lallawmsangi le rapper le singer ni bok Niki lalchan kima Lilkiki te chuan July thlani riat sangni somni panga hian Tiam Tlate an ti don ta nizan mai khan nupa ni mai tur pani te hian anin nei tur thu hi Instagram page sa an puang zar ta a nupa hlim takni turin Kenny Bengtitlai official channel te chuan du sakna kan hlan mol ani